Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ole Florida President Louis Donald Trump chen ina classified material an mu chui chen na nei mek chu FBI documents ti chua thara tangin azia ranga lang chuak tan don ni mela ma se zona tam takala ta fawa abik takin FBI in hethil an zon chan tarlan na affidavit chan ve chu blackout ani chan zona tam hle he document FBI in Trump classic ina an dap halna waran an mu theina na an thelua hian January thla mara lagoa documents char cho ina huam chin le top secret chungchanga thuthar te po kengtel sarkar thuruk dan lo anga da that dapani ma thlakhat khan Justice Department official chuan ngai that lo na an nei ti an soi chua thu le August thla a court lamin dap phalna an pek chua te le document a classified record te chu hai chua belani bok he thila hian thil sual a rengem ti le tu ti bernge ti zona deuh forloma a chan ero be se vat the ani ri lo mel department official chuan tun thla khan he thil chui chen na an nei mek hi abul an tran chau thu an soya investigator te documents da bo to en non le a tu hretu te interview nei chun zom le turin thuan ron ani Intelligence official de chuan documents puan zara wanga national security na tor phalo na turin man la don boka alo bera he investigation hian presidential run nei tura in beina Trump hi politics chungchanga har satna siam na sa hle don ani FBI te na chuina chu engtin zel nge investigation kalme karin hel thei ang Trump emo midang tuma sarkar dan anga thiam lo na lan tir theina hala lova mase waran le affidavit te hian he investigation a hian thil sualain thup ti chu ati chiang le department hian he dan rang mangin dan bo chen na thei te chuan chui meka chungzinga chuan Espionage Act statute po tela he hian National Defense Information Law khom thon chho emo hlo emo a huamani dan dang te chu records ti chiat le pai ba ka federal investigation a record ti chiat te ti dang la memo diglo taka siam emo chungchanga soyani inquiry hi aruk the angbera National Archive and Records Administrative atanga referral mangin tranani January thla khan mara lago atangin record box som panga an la chuaka hengsinga som palia hian classified information a ti mu chuani FBI affidavit chuan official ten classification marking nei documents za somret pali an mu chuak tian soya Trump a kutziak angmai lang chu engemaw zatin an kol thu affidavit chuan atar lang White House atanga mara lago a documents thlen phei thei dan le classified record dang a le lo an zon nan hian FBI te hian thlakhat vel chu hunan mang to a Bureau lampoin tu nei tu te phalna tel lova classified information local bo loda bo tu ni mai thei chu zon chu an tum ti affidavit a chon tarlan ani bok tunkar kalta zir top ni ya Justice Department lamten an soidanin FBI te hian civilian mi tu hretu poimo than khat te interview to in an hnen atanga information tamjok khriat bel nge an tumani FBI hian thil sual ti tu te ni thei tele he investigation chungchanga finfian zong an la hai lang thei bik lovani man an omangem tundin hmuna chuan soya har sa khopa SARS waran dong tur chuan federal agent te chuan an zon du na hmuna chuan thil sual ti finfiana probable cause ngei ti just te chu ring thei tur an minangai mase SARS waran hi thil ti sual tu khin thei ani ngei don ti soilok thei tur ani chuang lova tu boy siam sakani tur thu hriat tirna an chua lo ti achiang hle chuti jungpo chuan danina boy pui mek he thil hi lungina tan theina khop thil sual tak ani thawani dan pakhat National Defense Information man diklo chungchanga tun haya sarkar contractor pakhat Maryland a chena in le National Security Agency a thoktu pakhat sensitive record tamtak da tu hu boy siam sakna manani a tunari chuan he case pending ri ani Attorney General Merrick Garland chuan ngai danala puang zar lova January ni ruksang hi som hi pakhata Capitol in 12 wak na chui chen na khan Trump a chungchang thu an zona
tuma dan chunga leng an om lo ti in a chang ani Trump an engtin ni asoi record chui chian ani awanga thinrim Trump chuan Friday khan thu chu siamin ama le atim te hian Justice Department te an tho pui thu le a ai o te chuan theitopin an troyom ti soi chu affidavit a Trump team tarlan na le thla enge mozat kalta documents te uluk taka da ani lo le Mar-a-Lago a khoi hmuna po an tan hmun hi ma om lo thu vo khana an pek laya FBI in an dap chu a in mil lo le ani affidavit a mi pui hriat a puan chhual e kha chuan Trump a legal team in chui chian na kalpui zel ani ruala malak na nei an tum thu an soilok ani me in samhi panga ukil korkoranan Justice Department a Counterintelligence Section how to Jebrat ne na lekha thona chuan executive power chungchanga ngai dan hetak zau taka soi chuak ani korkoran chuan president pakhatin documents te declassify theina thu nei na pum hloma nei chu bedrock principle ani thu soi chiang hle masia taka chuan Trump an ati thu a soi lova classified information man diklo chungchanga president law chu president tana man turani lo ti asoi bokani lekha atarlan statute thi affidavit in Justice Department ten an chui dan anga thu asoi jinga tela tin affidavit a footnote pakhata chuan FBI agent pakhat chuan National Defense Information man diklo chu dan bo chiat na apuanga classified information ti thumal hi a manglo ti a mu bokani heti lai han Florida Federal Judge chuan inrin ni khan Justice Department hena Florida a chena in atanga classified record lak chua chungchanga thu chiang zok peturin a hrila he thu boya hian special master an ruat chu preliminary intent ani thu a soi boka Trump a ukil te chuan executive privilege in a hum him thei tur record te chu zalen taka en fi an dilani Biden administration lamin engtin nge an soi White House hian kar tam tak chung chu chui chen na chungchanga hian a fim khur hle a official te chuan Justice Department chu an hna thok turin a phal sak don ti a soi photo ani mase administration lamin an ngei ven ti chin chen na om Director of National Intelligence Avril Haines chuan zirtopni khan Congress ne na Trump a in an dap chung hian documents mu chuate classification review a kai hruai don ti Congress a hriatir Intelligence official te poi national security tana hlo om thei tur chu assessment an nei don ni in Haines chuan House Committee panhi hruai tu te hna azia kani Department official chuan tun thla khan he thil chui chian na an nei mek hi abul an tran chau thu an soya investigator te documents da bo to en non le a thu hretu te interview nei chhun zom le turin thuan ron ani Intelligence official te chuan documents puan zara wanga national security na tor phalo na turin man la don boka alo bera he investigation hian presidential run nei tura in beina Trump hi politics chungchanga har satna siam na sa hle don ani